Mizoram i kal tawh em? Kal tawh maw? A nuam i ti em? Khawi vengah nge? Musing Mission veng leh Kulikawnah maw? Wow, i van fel e aw tiraw. Mizo tawng i van thiam ve. Tunge zirtir che? Ka nu in maw? I nu hi. E khai hei vur a rawn tlat tlat mai. A inhmeh lutuk hei inte nen pawh kan in lam pawh hei a tla ta chuai mai hnah eng mawi lutuk thin te kha hei an ro ta vek a an tla kawlh a tla lo pawh an awm ang lo lunch break ah ka haw zuai a hei ka ka inkah te vur a rawn sur lut vel ka ten lutuk ka kal leh lam chu vur a tla leh ta daih mai zing dar sarih ka chen a tunah hian dar hnih a pel a chu dar khat rik dawnah khan lunch break dar kar khat lai ka nei a thil lak tur te ka nei vangin ka han haw zuai a hei vurin min nan ta anih hi awi ka car rawn lut kha ka ten tawp a thianghlim dawn si lo a mahse a tla tir ania hei tunah hian u Jimmy a rawn kal mek a Maryland atangin. U Tian a rawn thlah mek a, a rawn thleng anga an rawn thleng lai te pawh kan ti lang leng a. U Jimmy hi London a awm UK ami London a awm kha ania Jimmy Pachuau chu in hre fur anga ani pawh chuanin awi ka rawn kal hunah vur tla se ka ti em mai keini London lam hi a tla nasa vak ngai lova tia hei a rawn kal dawn chiah a. A rawn tla ta chiah mai a ni. Tihzia hle mai vur tla te rawn hmuh se ka ti em mai kalkawngah Jimmy chuanin eng pawh ni se ka inhalum lo ka kan dawrah ka kawr ka dah hei ka kawr te hi vur a kai ka bag pawh ka ka zip tawh lo mai ang a vawt lutuk ka kut hi eng nge hei kawr lum lo em em mai ka ha ringawt bawk sia. Tlai hi busy ve deuh a tlai ka cross anga saw kan dawr kha chu kan hriat tawh ang khan thleng leh mai dawn a ni tla sep sep mai ruah ang deuhin a nih hi a vawt tawk lo a duh aiin. Degree hi minus one tal te chu han ni se chuanin minus one two tih vel tal chu leiah hian vur pawh inchhek tur a nia. Mahse hei lei a thleng a ruah ruang deuhin a huh nghal zel a nih chu maw a tui a tui ril nghal zel a nih chu e a reh leh tan deuh derin ka hria. Kan cross leh phawt ang a hetlai hi kha kan hriat tawh ang khan Amos a thawhna Starbucks kha a ni ta. Thleng leh tep tawh anih chu vawt tha veu veu hei pawh an dawr chhungah khianin tree te an zuar anih khi aw a rawn tla lian leh ta hei maw sa thawhna starbucks maw chuan ka thawhna pawh kan thleng phei mai dawn a ni. Lunch break ah hian vawikhat mah ka haw ngai lo a vawiin chu thil lei tur ka ngah lutuk a tlai lei ai ka tia break laiin darkar khat ka break tho a ka han inlei vel a chuan kan in a dah kha rem nghal bawk sia kan in bul velah hian market eng nge super market lian hrang hrang hi a awm teuh ta a teuh han ti mai ila pathum vel a awm a nih chu Italian te pawh a awm a Italian ah ka kal a chuan a pangngai ah ka kal bawk a. Chuanin ka inchhung kan dah law law kha hei eng eng emaw te kan ei a ka rawn chhuak thla leh kha vur lo tla der tawh mai a ni hei kan dawr pawh ka thleng dawn ta der e saw mite pawn bazar a an chhuak chiah a nih saw kan thawhna dawr chu a to lo bawk a thil man hi lut hi an awm reng a lun lut. Tuk a thil la tam tiang vel chu ni umm ka thleng ta e kan dah phawt ange aw a hei kan dawr a hma lampang pawh kha kan lo thlak leh vek tawh a hma lakah chuan mahni a kan hmuh ang kha ni tawh lo ni hei ka thlak leh vek tawh a thank you kan ti lang ange. Aw hei dawr atangin ka haw dawn tan chiah tawh a tunah hian tlai lam dar li leh chanve a lo ri tawh a. Enge pawn lam boruak te vur te la tlai em tih kan dak zuai ang a. E a lo tla reh tawh a nih saw saw vur pawh chuvangin ih tihian keiin ka chho vang a. U Jimmy te pawh an lo thleng tawh ngei ang a phur awm hle mai kan haw sawk sawk ang e. Hello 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 i lo thleng maw wow well done well done Oi ha lo ve Finally finally meet here yeah thank you thank you so much Uti a hi kulai khona kal lo ani Aw kan da zung zung ani aw Aw ni rawh se ni rawh se lawm awm e Aw ai in ha em Ha lo maw a lawm awm lutuk I fa te khan fel lutuk min lo welcome tha lutuk kan lawm tak zet zet ania Aw hei kei chu American kawr nen ka lo ni hlei tawh sin Aw Thank you Thank you so much yeah. Awle hei kan hmuh ang hian U Jimmy a ten min rawn tlawh hi U Jimmy an min rawn tlawh hi ka lawm em em a chutih rualin U Ti an Maryland atangin a rawn phur chho vang vang a eh naupan lai atanga thian tha tiin thian patan ih enge inpe zo takin hei ih ti hian kan pathumin kan han inkawm ta malh malh a nuam kan ti em em a kan pa erawh chu a hna lamah Paris lamah te zin avangin kan pathum hian kan ni ta mai a zan inah chuan. Tichuanin chaw te kan han ei anga kan han inkawm zel bawk anga hei a zan khatna chu heti hianin kan han hmang ho a ni. Aw hetia hlim taka kan inkawm lai hian pawn lamah chuanin vur a hla tla char char a tihian hei ih khu tilai pawtah khuanin parsley ka ka risotto siam a telh tur te ka zuk lo pah bawk a hei pawn lamah ka zuk chhuak zawk a ni keimah pawh. Tian vur hi lo tla char char a naktuk zingah U Jimmy a hmuh turin vur te pawh a awm ngei beisei ang aw. Aw hei U Jimmy plate tur nia maw tikhanin parmesan cheese kha kan han phul anga hei hi parsley kan dah tawh bawk a. Aw chuan kha kha enge extra virgin oil. Aw extra virgin olive oil. Extra virgin kher hi olive oil satliah pawh ni lovin maw. Aw aw aw. Extra ngei quality chuan hei hi cheese kha ni chin a i inawh inawh i her dip kha aw chuan bawia enge i hming han sawi teh Amosa Amosa ania chuan enge i ei kha le Mushroom risotto aw chuanin ani leh hei hi enge a Christian Apple cider Apple cider eh chuan tunah khan kum engzai ni tawh kha sawm paruk ani a van fel em em tawh a pawl engzah nge pawl sawm wow very good chuan i piah ami saw enge a hming kha a patia oh fel Mizoram i kal tawh em Kal tawh maw? A nuam i ti em? Khawi vengah nge? Mission veng leh Kulikawnah. Musing Mission veng leh Kulikawnah maw? Wow, i van fel e aw tiraw. Mizo tawng i van thiam ve. Tunge zirtir che? Ka nu in. Ka nu in maw? I nu hi a fel a ni tiraw? Amazing, good mother. Christmas ah ruai hrem. Eng in hmeh a? Vawk che. Vawk sa te maw bawng sa te a va han fel em puti a fa te nen an nuam dawn lutuk e tunah hnai thawk tawh tawh hnai thawk tawh maw chuan khawiah ngei thawh Starbucks ei thawk a maw Starbucks chuan i siam thiam ve mi i va nuam dawn chuan chuanin i ani leh Starbucks a i thawh khan kum 60 a nia. Chuan i englo hlawh te in nei ve tawh nge tiraw? Chuan i thawmhnaw tur te nangman i lei vek ami? Aw lei vek. A va han fel em em kum 16 mi. A ball but te pawh lei. A ball but te a kawr te ama ama hlawh ngat in ball but engzah man nge? Hre tawh lo. Hre tawh lo a. Dollar in? Dollar khan engzah nge? Emaw? Engzah nge dollar? 275 dollars. Tara. Aw a van fel em em mahni hlawh ngeiin hei kum 16 mi a nia a hlawhin a kawr te a football boot te a mamawh kha a lei ve thei tawh a ni very good boy kan chhuang che aw aw tha deuhin thawk zel rawh aw very good.